Christian te chuan kan hriat nge ngai pakhat chu kan nun hlui zong te kalasana lali suwa kan nei china chuan engkim mai he ani dan tur anga nivek toin engkim he felveka har satna le boina te chu to ngai to lo tur kan ne lo te he ane har satna te boina le fiana te chu ai tran don chau zo ane engatimo kan ti chuan kan kalsan tak le kan phatsan tak sitana chuan min thla ve ngala min kalsan ngal mai he atum tlat lo ane chutianga te hnekin kan nuna sitan tan chuan amison ai tran ve don chau zo ane chu sitan zia ani ti kan hriat non fo a thawme ole tuna chuan sitan malak dan langsar zuate i han soi teang ama sabera chuan setana chuan lalpa kan phatsan lea ama setan hnena kan kirle thinan kan nun hluite min hriat non tir foin min hriat chua tir fo thin ane he amalak dan thaber te zinga pakhat ane unau du tak chung inun hlui i hriat chua fo thin te chu nangma du thlanna ngai tu chuaka he chuak ngot in lo te he shiala ka du tak zet ane ama setan nge me chuan iril ruwa ron shil chen aron hriat non tir mai zok che ane ama tak chu mita mu mai thei ani miau lo wangin i hmulo mai zok ane mu thei zel ta la engtin nge amison apui kin thei bi kang ne chu a hrewe kar reng ane ibula nge me khan localin i thinlunga te thu aron soi thin ane ngei tuana thlo tak te anei tir thin chia i ngei tuana le ril ru thinlung chu diklo taka hruai koi atum fo thin ane nang chuan ka ngei tuana keima ngei tuana ani tin i soi fo thinang ma se i ngei tuana nang ma ngei tuana mei ani lo ane sitana ngei me chuan in kil toina nei tir chia beidon tir chi he atum ane aril ru chiat thak itivem chu mai anil heine directin ithinlunga chutiang chuan ron soya ron beichein chutiang zonga ati mai pialama kan mi hring puite ngei hmangin kan nun hlui te chu min soi chua sak then chu chuan beidon na anei tir chein in kil toina anei tir don che ani ti he a shekar reng ani nima sela heta ache dana ero hi chuan minazong amang thengot to bik lawa aman thei ho bik an omani tu tenge kan ti chuan i han soi fialok tiang lalpa nei tu tak te chu bible kan hmuangin lalpa vantir ko te chuan vengin anom pui thin ti ane setan le apot hian nei ngam lo le man theilo an neya chuang mi ti chu vantir ko ten anom pui tlat thin te le an ven thin ti chu an ne chuang mi ti chu setan le ram huai ti chuan man ruwa an mang ve theilo ane ti chuan a om zia chu chutianga vantir ko ho ten an ven le om pui nilem lo apiam ti chu ring tu emo Christian thatak anga langpo ni sila ring lo mi le piang than lo ten en lam setana chuan man ruwa amang thei vek ane athunun thei tin soila adik zok ma ane chu wangin setan man thei ni ri ngot po he ring tu in titan chuan thil za thak to khok ane thil tha ti nin an shetla chen le ngal achan chu setana hian thil tha po min ti tir cha on fo thin tlat ane chu tak chu ane lal sol nge po lal ani na atanga lalpan apai kha ka
akal san tak na chan po kha tharau mirwar apoi mozia isia thiam nge ka be se tharau mirwar na atang lo chuan setana atang chuak ani ti clear san thiam ahar sa to chen si ane chu wangin tharau mirwar na nei angai tak zet ane chu tianga I tharau mitber avar pho chuan mi tu po setana chuan ron mangin inun hluite chu thiam takin ron soi chuak ma sela I tharau mit avar pho chuan ron fui portu le ron mang tu setana zo kha chiam takin I mu thiamin I se thiam thei to don ane chu wangin unau du tak setana hian direct in ithin lunga emo mi aman ve theite ho ma inun hluite a hria hria tirche a hria chu tirche ani chuan chu beidon nan le inkil toinan khoi takin man phangai suang che chu setlat la kadu tak zet ani setan hian kan nun hluya min hnuk lu le atuma wangin kan nun hluite chu man ruwa chu tiang chuan mangin ma ala chen ane ma se in kil toinan le beidon nan I man pha vai chuan setana mol hian tifu ain ti don lutuk ane chu I setat teang u tin chu mai ni lawen setana chuan eng tir ko anga in lanin ma ala bok chen una du tak ke tak phei chuan vantir ko mu chak na po kanei tolo phazo vek ane setana le apol ram hoi ho nge mei chu eng tir ko anga ronin larin vantir ko angin ronin lar si sela eng tin nge iti ta ang setana hian chutia a hruai sual tole a hruai koi to he soitur tamtak an obasin chu wangin vantir ko te he mu ve chak reng su I mu chak na kha setanan sita sela vantir ko angin I hnena aronin lar anga asoy piang I oyin I zom to mai don sin apoi don lutuk ane chu mai ni lawen soy to ang khan mishing te zinga aman thei ho piang tharna tak nei lo ho mangin mi ril ru thatak anga inlan aching em bok ane mangai na le du sakna o moile thum tak te chu aren reng lo ti mai tur ani shen chu mangai na le du sakna o thum tak mai chu ane setana thang moile fing tak chu kan cha zong tak le du zong tak te chu uilo le phal takin ami man thei te mangin toktara aron mang fu chen ane du sakna o ne he azia phe hi chu pilatan puya po khan chiang takin kan mu thei ane lali suakha thilo se tuar lo se mual pho takin khosa khan in khai kang lo se tia du sakna o thum tak chu a pasal pilata ne na chuan a han fata ani kha kamu manga atithol amu manga in lar chu ram huai setana ani ti a khethiam to big lo ane a pasal ne na chuan khami fel chunga khan engma ti suang che te in lali suwa thilo tura adu sakna o thum tak mai chu a pasal pilata ne na chuan a khril ani kha una du tak pilata nu pui du sakna thum tak le khongai na angkhan thil kal chia se chuan nang le ke hi chandam kan ni lawanga pathian chatuan thil tum chu a fel vek mai don ani chu tak chu setana thil tum ani hetia eng tir ko wanga ai lan china wang tak hian ani Christian ti chuan sa khodik lo tia kan soi fo chen Muslim Islam sa kho po he alo pian chua pha tak ne Mohammed Khan anun kho har le nun ruak luak khatoren pathian chu azong ta ama soidan tak phei chuan o hian ama chu ako ni ka thian a hret tlap mai vantir ko Gabriel chu anena in laranga soi alo ni ta ma se una do tak hangai tu chiang mate Mohammed chu lali suwa
thia vana alon nu dai mi ani sia chuti ani si chuan Mohammed nena in larchu vantirko Gabriela emo vantirko lalpa vantirko nitachia sela engvain nge lali suale achandam na lutak he pomlowin aom te lulang ni una du tak setan hian lali suan min chandam na tur kong he ma sang tang to khan noi bo alo tum fo to thina ma se a hlo cham zel ane ti chuan lali su chuan crossa chuan kan ai owa turin mishing ta na chandam na chu thozawin lalpa nen kan thlen le theina tur chu alo king khata ane una du tak chu lalpa nena kan thlen le theina tura chandam na hlutak chu ane setan hian kan hriat adu lowa min shuai pen dai atum ane ngai tu chiang ma te Mohammed po chu engtir ko anga in larin a hruai koi dai ane lali suwa chandam na lama kal to lovin thu thung hlui chau he ane an pom ne lalpa chu hrewe ma se lali suwa manga min chandam na hlutak kong chu zotir to lovin a hruai koi dai mai ane awan poi tak em chu zirtir na chu mi sia san lo tia soi mai theitur khopa tamin an pomin an zom tsia poi tak ane achan chu soita kang khan setan ngai mai chu engtir ko angin du sak na tongkam thum tak nen leim sing te ne na chuan ai la thin wang ane chu wangin unau du tak nang chu film khurla vantir ko mote he cha vesu setan azok chu engtir ko anga ronin larin foi sol na tharau I chang ve hlau zob da ange vanram ikhen thena tur khop chu bible a hian aum vek ane chu chang nelovin pian tharna tak ne ring tu tenuna chuan har sat na le boina a thlen sak bok chen he azia le malak dan phei hi chu ko han triak tir phat atang to khan vein thlengin a man ruale a malak dan ber po an hialo me chuti lain har satna min thlen sak dan chung changa hian kong nin a soi thei ane pon lama tang le chung lama tangin tiang chuan ring tu te he setan hian min be thena seita kang khan mi a man thei piang te mangin kanuna hian har satna min thlen sak chen ane rinna kan unau chen khat te phei chuan thi dan pa ngai em po a thilovin lu tan bun sakte an toka thing zaina zaibunin an omani chulo po ram sakol te choa anum chungin pekin an oma khandaya sahlumin an oma omngeina shetolovin puka te tlanga te an vak china khovel he an tan chuan chen vena tlak anelo unau du tak he khovel hi zong kan khua zin ram mai ania hole tur kan ni he the hingai suang che setan ngai sak phal ini na I khua zin rama hian hrasatna pumpel turin lalpa dil ngai su chunga hrasatna chu I kharau lama I than len nan choptak anisia eilo tura pumpel turin dil ngai suang che chu mai dilovin chung lama tangin ring tu te zinga ngai mei chuan zirtina diglo te chu the darin nasatakin ma ala thien ane heta zet hizong lalpa mi te chu nasatakin suai bowin anam thien una du tak hemi chu chang bi ka kher hi chuan tharau thiang lim na ya bible cherna sata shiatam apoi molu tukringot ane nima sela chertamin shitam mala Filfia tu turche tharau thiang limber inei chuan silo chuan suai bo na tharau chu kong kharbula ading reng ane chu ba ka amalak dan thatak le fing phakar tak mai chu kan mishing na min kai thosaka thin urna min nei tira min ti thin rima poi min khoi tir atum fo chen ane mi tu te mo mangin kan thin
min tirim sak phet atum china mi hring ve tho lo ni tak sia chuan do theina le thinin atur lo cha am fo chen ani ma se chu tak chu setana thang chu ani bol thak the khop mai chu ta tak chuan lalpa do lo zong te chu ke mani nge min ti tir atum ta tina ani chu ti chuan entirnan thinin atur lo china chuan pathian do lo zong soya tong chuakin thil kan han ti pal ta chia lalpa ero aril ro ana vong vong to mai chen chu tak chu setan tum chu ani lalpa ne na min in chen chan tira kan lalpa ril ru tinat sakmol mai chu atum le nuam ati ber ani ril ru chiat thak tak ani chu wangin una du tak he thu toy te he a thei ram chuan shereng la ka du khop mai thinrim thelo chu mihring king lo mia ania thinrim du lo ero chu mi fing ani ti he tin kong tin rengin it na le ona thinlung kan nei theinan ma ala chen chu wang tak chuan hei hi i shefo don nia i du zong ni lovin ima mo chau khirin ngai tu thin zo ang che atop bera chuan una du tak hen zong zong awang hian sheom iti changpo om chin ang ti ka hriat thiam pui lutuk che tum khat chu papakhathian lalpa o hriain ramthima missionary na athoka chu arong bol na huna chuan kumnga chung te meu mai rongbolin a om to ani ma se kumnga chung jong po chuan ring thar mi pakhat ma anom thei si lo atopa chuan abei dong tak zet ani chu wang chuan an kholama chuan hotuin aril ru asiam felta ti chuan zara chuan athuam hnuwa ta chu khefelin hoturin ai bua seita ani chuti lai tak mai chuan pon lama kong khar bula chuan mi chau awanga rum tlok tlok thon chu a hreta ani missionary pa chuan makhi ati ema tan pui ngai te ani takin tin kong khar chu awahong ta ani ma se ahmu tum lo pui chu abuta chuta athil mu chu lali suwa chuan shiom ti tak chung le harsa ti chunga cross alo pulai hi avumuta ani missionary pa chuan isu engetinge nangman cross iput le tak ni calvary kan khenga katana iput kha atok lom ni tin isu chu ahrila chuta isuan engtin nge alo chan ve tak ni helai huna hian ka cross min put pui turin ka khang chia ma se nang chuan beidongin min ho san hi tum to sia keima bukin cross chu kapuleta ani he tin isuan a chamta ani missionary pa chuan in thiam lo tak chungin isu min ngai dam ro ka thiam lo ani tin ngai dam chu adil ta ti chuan missionary pa po chu hotel o chuan a om chun som vele ta ani ti chuan chumi kum chuan ring thar tam tak anlom ve ta ani ti chuan hun le ni te ral zelin tum khat chu chol nein an kholama a ho alo ngai ve ta thona ticket te chu ti felin thona chunga chuan alut ve ta chuta thona chunga chuan khovel me zai thiam lar mai pakhat hi alo chuang ve reng mai ani ti chuan an tumram chu an han thleng ta khovel me zai thiam pa chuan muak tu awan nga te reng airport thona tum mun khat khat mai chuan mi pui tam tak te chuan khovel me zai thiam pa chu an lo muak ani chuti lain missionary pa ve thung chu ama muak tu mel reng mu tur an velo ani chuta
zana le mani in khongai na hnuk no chuan manin alung he a cheru em mai ani in a ho thleng chu a chhum te pon an lo huak chuang hek lo ti chuan in chunga chuan van pathian ma chuan thing thin a tong trai ta ani lalpa ente he khovel mi chuan du sak tu le muak tu awan nga te reng em keive zong har sa ti chung poin irong bolin ram thima hriom tuarin ka oma ma se chuti chung po chuan du saka min muak tu tuma anom ve silo tin chuta achia lo lungchia tong trai na chu lalpan aron chang ve ta ka fapa e se thiam lo vare khapa khovel mi khachuan arama thleng to chu wangin arami pui ti chuan lomin lim takin an lo muak ve ta ani kha ka fapa nang chuan iram ilaron thleng ve tlat lo ani kha khachu i khol jin naram chau ani kha irama kanena ilo khen ve huna chuan khang mi pui aya tam jok chiar sen lo van mi pui tenen kan lo hua ve don chi ani unaw du tak he kan khwa jin naram a hian harasat na le boina mang an net chu to fo thin ma ila khovel hi zong kan khwa jin naram mai ani a sual na tho awangin setana ti thlukin om fo thin ma ila lalpa ku chuan min chel reng sia min kai tho le chen thima om chang nei ma ila chuta po chuan adu zong lo ti fo to thin tu tan chuan lalpa chu kan tan eng ani zel thawang chu kan bible ai ziak kat to ani lalpan remati huna chuan he kan khwal jin naram he chu sanin kan kir le don ani chu wangin midang ta tan harawa mal som na ini theinan har sakna pumpel torin lalpa hena dilna thlen ngai suang che samsung thumle palina changsaria chuan ama ti tu te chu an vela lalpa vantir ko chuan a om chila a chan him chen